Uki, Awi a. Kan han inkawm leh thei hlauh mai a, a lawmawm hle mai. A ni e, a lawmawm khawp mai. Tichuanin sawi loh ngaihnawm tak tak kha ila nei thluah ni khan ka lo hriam in han hrilh leh ta che. Aw, a ni e, tawi te te chhum vung deuh deuh te pawh nia marawh chu ni e, min rawn zawh takah chuanin Tuimarul lama kan ramva chanchin tlem azawng ka rawn kar lang enge aw phata. Awle, awle. Tum khat chu Tuimarulah hianin pathum hi a zan riakin sapel turin kan ram vak a, pathum kan ni ui pakhat kan hruai bawk a. Tah chuan a zawng te chu kan han kap tha ve a. Tuimarul kan tih khi Khitah Zawrhnghak ram hnuai khi kan ni mai a, i kawm tawhna zingah te pawh khan an sawi nual tawhin ka ring a, Tuimarul chanchin vel chu thalai kha kan ram vah vena chu a ni a. Chuan tum khat chu Tuimarul a kan ram vak chu chulai Tuimarulah khianin beng kir ang reng deuh te pawh hi a awm a, Finli tih te kha a awm a. Tum khat chu zan dar sarih vel a ni ngem aw a ni velin ka ring a. Keimah khan ka haw thla a, buk pawh kha thlam ram, artui ram kan ti mai a, thlam ramah khan thlam ram tawh a pavuan a thlam ramah khan tah khanin a la rin theih tho e kan tia tah khan pawn thaw te dahin eirawng te kan inbawl a, khami hmunah khan kan inben bel deuh hlek a, tlai khat ka haw thla chu chu dar sarih vel ka haw thla chu khami kurung kan tih khi lar khawp mai a, heng kawl kul velah chuan hre lo pawh Ram kal mi chuan kan awm ka ring lo a, khalai kurung velah kha kurung ka thleng thla ka pel thla tawh deuh kha aah ka hmaah khanin ka thianpa kha a ui nen khan an lo awm an lo ding ran mai a, ka zuk fin ta mai a, tah khanin ui kha a lo vual tal a, aah a lo hlau em em mai kha lo ni ui khan maw? Khami a hlauh pawh kha kei chuan ka hrethiam nghal a, a chhan chu ui kha a vual tal kan tih awmzia chu mi tam takin vual tal chu ti leh sapa tal kan tih te chu Mizo tawng a nia, a thuhmun khat deuh kha a nia vual tal a, a zangthal zawng khan a mu a, a ti khan a ke hnung lam leh hma lam kha a vai buat buat mai a, a ti tur ngur mai a, vai buat buat mai a, a hlau lutuk tihna a nia. Tah khanin kei khan ka hrethiam nghal mai ka thlen khan ka thianpa khan ka rawh ka rawh ka rawh a ti a, chuan ka thleng thla ve a, ka thianpa hnenah khan i silai kha kau rawh kau rawh ka kau daih tawh pukin ka kau tawh e a ti mai a maw? A chhan chu sapui kha a awm tih kha thei rual a ni lo a, ui khan a hlau em em mai a, mihringina kan hriat loh hi ui hi chuan an lo hre em em zawk a, mihring ai hian sapui awm hnai leh hnai lo kha maw? Tah chuan ka thianpa hian silai kau rawh ka ti pawn ka kau tawh alawm a ti a. Kan kan han em vel a, kan toss lai kha a eng tha em em ve ve mai a. Marawt chu chhun fu kha chu ka duh chiah lo a, hmu lo thei la chu ka duh a. Kan han em tak nangin a hmuh kha chuan kah lo thei lo khan kan awm ang a, kah ngai si ang a tih kha ka rilru chuan a awm deuh a, hmuh lo kha chu ka duh zawk a. A chhan chu ui kha a kal ngam lo a, vual tal a tikhanin a ke kha leng vuat vuat mai a, a hlau ngang a ni tur a ni maw? Tah chuanin kal rawh kal rawh kan tih aw te kan thian ve khar khar a, ui kha a laiah khan awm ta, ka thianpa khan hma a hruai tikhan kan ding reng a ni chu, a kal duh si lo kal rawh kal rawh kan tia, ui te kha kan han khawih nawk nawk a, ka rawh ka rawh ka rawh ka ti kan ti takah chuan pahnih kan lo ni tawh bawk a, Tikhan aw te kan han thian kharh kharh ah kha chuan ui pawh kha tlem chuan a hlauhna te kha a awm ta lo deuh ni tura ka ngai a, an bawk khup ta maw? A an bawk khup ta pawh kha a kal mai ngam chuang lo a, tikhan a kaihza kha a ti thlep a tikhanin a ke a din pangai ding lo khan a la vak nu nu tho a ni ui kha maw? Kha kha a hlau ngang tih kha a chiang reng mai a. A din ta ngai ding a kal mai lo khan ti hian a ke hma lam kha a ti thlep a ti khan a kal nu nuk a, a pum pawh khan lei kha a si vek tihna a nih chu. Kha kha a hlau ngang mai a. Tichuan mahse kan han tih kan han tiah ti khan erawh ka ti aw kan kan thian kan thian lo thei lo ti khan a tawpah chuan an kal deuh a tawi te pen khat vel an kal hret hret a an kal hret hret a tlem in khan mi zawn a hlauhna zawn tak kan tel khan kal pangai khan a kal ve ta chauh mai ni. Chuan kan han kal a, kan han kal zel a, tah chuan Thlam ram tawh ka thianpa te thlam ram tawh ah khanin ih tah khan thlam sak sa kha a ni bawk a, engkim pangngai thlap khan a awm a, a ram tawh deuh hlek a, a mawih tawh deuh tih mai lo a, ka chuan tah khanin kan lut a tikhan mei te kan han chhem a, rawng te kha kan han bawl a, amaherawh chu i kawm i kawm pa ve tawh chawi te kan tih kha. A pa kha a lo la haw tlat lo mai ni. Tah chuan a lo la haw si lo kha mak kan tia a rei tawh tlai ve tawh viau bawk sia. Dar sarih leh chuan ve veng a ni ngaw ni tawh bawk sia. Chu chu a ram kalna chin kan hre bawk si lo, kan pathum pawh khan kan kalna kan inhre lo vek tihna a ni chu maw. Kei kha ka kal hrang a, mahni run dan dan khan sanghal kan zawng vel kha a nia, tin sanghal kan hmuh loh pawn sakhi te pawh kha a ni vek tho a. Chu chu kan kal hrang vek a, amaherawh chu kurung thlang a an lo din a, ui leh ka thianpa lo ding khami nen khan kan haw tlang chho ta a tichuan thlam kan lut a mei te kan chhem a kan ti eng a rawng te kan inbawl sawk sawk a, kan thianpa chawi te kha a lo la thleng ve tlat lo kha ka ngaih kha tha ta lo deuh hlek mai a. A chhan chu ah Toss lai bal te kha a ti chat palh pawh a ni palh thei a, tin chu bakah chuan leng kir kurungah te khan tlak sual ve palh theih te kha a ni bawk si avang khan a naupang ber a ni bawk si chawi te kha. Kha kha i rawng te kan han bawn zo takah kha chuanin ka thianpa hnenah khanin e a dik lo tawp mai, a tlai tawh si hei dar hiat a ri chho a ni tawh mai si a, haw hun tawh viau mai a. Chuvang chuan kan thianpa hi kan lam leh lo chuan a dik lovang ka tia ka thianpa khanin a hlau a hlau ru deuh ni tura ka ngai a a vin hlur mai a a khai haw na chang pawh hriat loh reng reng thiante pawh min ngaihtuang tih na chang pawh hriat loh a haw tlai ber a tan ziah mai a ti deuh hlur a aw thahnem te pawh a ngai ve niang chu. Chutia ama duh thu a haw tlai te pawh a ni bik lo mai thei si, engtin keini ai khan a kal hla deuh te pawh a ni mai thei a. Tin, chu bakah Tosei bal hi pasal tha ho hianin a tun hma ang mi te kha chu a bal kha chat a chat reng a, spare bal spare te pawh hi kan keng ve thin reng kha a nia maw? Tikhan ani kha chuan ka thiam a, rilru pawh kha ka hriatpui thlap mai a. Kan thianpa kan zun leh dawn chuan khalaia ui vual tlalna hmun kha kan kal pel leh ngei ngei, kurung te kha kan kal kan leh ngai dawn tihna a nia. Kha kha an hrang deuh hlur leh an thinchhe deuh hlur pawh kha ka hrethiam lutuk tho a, kei pawn ka huphurh lutuk tho a khalai kal leh kha chu. Mahse upa zawk ka lo nia, kan pathum ziang upa ber ka nia, chuvang chuan ka hlu kha hnial ngam ta bik lem lova, e khai thiam te la haw lova hetia awm mai hi chu dik ka ti lo, eng pawh lo tawk se kan mual khawng a kan hming chhia anga i kal leng ka tih avang khan a tang ngam ta lem lo bawk a. Chuan thlam atang kan chhuak a, thlam lei ka ah khan kan han ding vang vang a, chuan kan han hawi vang vang a, amah zawng tur leh lam tur chuan kal leh kan tum lai khan khutah rawn be deuh ve ve hi awmin kan hria kan hawi thla lang thui bawk a maw? Chu chu a khu rawn be zel alawm mawle kha kan tia ka thianpa kha a nui deuh ta hawk hawk mai a. Kha kha nui hawk hawk na awm pawh kha niin ka hria a chhan chu khalaia vual tala talna sapui awmna bula I zawn vel ang awm a, uin vual tal an zang thal vel a an ti tak tak mai kha. Khalai kha kan kal pel leh a ngaih dawn si avang khan kal kha a hria kei pawn ka rilru chuan ka hria amaherawh chu ka rilruah chuan ui kan hruai bawk a pahnih kan ni silai kan nei ve ve bawk a a hma pawh khan min ti dawn chu ni se min rawn tihna hun chu awm tawh min ti dawn lo ni tih kha ka chian deuh avang khan chuti taka ka hlauhna kha ka nei em em lem lo a hlauh ngaihna pawh ka hre lem lo a maw. A pi kan thianpa chawi te kha a lo ni hlauh mai a, a rawn haw chho ta chu kan lawm dun ang reng khawp mai a, tin sapui te khan lo la palh ang tih te pawh chu kan hlau ve tho a maw? Chuan tluang tak chuan a rawn chho chuan a buk ah kan kal a, a rawn thleng ve ta mai kan thian enah khan mi te pawh kha a la vam a, Ukim urung zawn ka rawn kal lai khan a ri dum mai a, a tia tu chu Keini pahnih kha chuan tawnhriat kan lo nei tawh avang khan engmah kha kan sawi duh chuang lo a, kan in en a kan nui dun suk ve ve maw? Chu kan thianpa a hriat loh khan kan nui dun a sawi kha a chi kan ti lo a, kan la ram riak avang khan e tei tawh tei tunlai angah chuan ramhnuai chuan thawm a ring duh khawp a, tei tawh tla vel te pawh aniang a ka tia a. Ni e te pawh ti ve mai awm a nia kan thianpa khanin. Keipawh te chu ka hre ve reng a ni lo a ti hlur mai a. Kan in en leh a kan thianpa nen kan nui dun leh sak a mahse kan thianpa chawi te hmuh kha kan lo khan kan in en leh zawk thin a. Ani pawh kha a thin a chhe ve deuh hlar mai a, a sawi zek kuak mang si lo va. Tin kei tlang ka ti leh a, a thin tang tla ringawt te pawh hi Ramhnuai pil ri lai chuan hei a reh vawng vawng mai si a, zanah phei chuan thawm hi a ring duh khawp mai a, thinzar tliak te pawh a ni mai thei sin kan ti leh hram a nih chu. Thinzar tliak pawh a ni lo, a ti leh hlur bawk sia. Aaa, kan tawn ang kha a hriat thawm a nei maw ni chu kan ti ve vek a, mahse kan tawng chhuak chuang miah lo a, ka thusawi apiang kha min kalh deuh bawk sia. Hlauh nei ruk kha a ang kan ti riau a, Ni dangah te phul kan sawi pawn ni e ni e chuti khati kan ti ve thin kha nia, Peto tla nen ka ti pawn Peto tla te ka hre ber a ni lo a tia, a thinchang a nih ka ti a thinchang tla deuh ni lo ti leh zel bawk sia, a ni enge ni ang pawh kha ka ti duh ta chuang lo ka zuk zawt dil chhut zui duh chuang ta lo kan ngawi tlang ta vek mai a maw. Chuan chulai chu i a hma deuh daih khan keini hi hmar vengah kan awm a, Chhim veng lam saw patling tak tak kha nupui fanau nei fate pawh nei an fate pawh hralh tawh te kha an ram vak a, chu chu tun hma deuh khan i Zawrnghak ramah khian sial ten khawi teuh a, an khawi tam khawp mai sawrkhar khan tah khian thawk te pawh khan awm teuh mai a, chu chu khilai khi sapui khi awm reng a sawi kha nia maw? Chuan chu kan ram vahna bul chu a nih chu tah khanin i A hnu kha a hnua an sawi leh dan ka kianga min hrilh leh danin a kal te khan an patling khep khawp bawk a, naupang chhia pawh an awm leh buk nghak an tih kha patling tak mai kha a nia, chu chu buk nghakah an hmang a silai pawh kha a bukah chuan a kawl ve tho a nih chu. Chu chu sakei ina tui a rahna lung a rahna pher te pawh kha tlaia pasal tha ho khanin an lo hmu ve a, kha kha a hnu kha a lian an ti khawp mai a, tin leia a rahna te kha ka pheikhawk hi khan ka khuh zo lo ve an tia, a hnu kha maw? Va lian tha ve. Chu chu a mak ka tia, sapui hnuk chu ti em em a lian dawn em mawni le aw ka tia ka rilru chuan ka ngaihtuah a, Chuan an rawn kal khawkin that a, mahse bu nghaka an tih rawngbawltu patling zet kha pasat pa san chan tawh tak kha a lo awm ta lo a bukah khan. An ngaih kha tha lo a, a hnu te kha kan hmu che tih te khan lungah te khan a la hu hrep chu bawk si chapui rah an hnu kha maw. A piah buk an thleng a, a patling san chapui kha a lo awm si lo kha sapuina lang ni ang a an te ngaih kha tha lo khawp mai a. An hlauthawng khawp mai a. Amaherawh chu a ni kha nakin deuhah khanin a han ko vel a, engmah thawm kha an hre bawk si a, reh vang vang mai bawk sia. Amaherawh chu hnuah khan a rawn haw thla, a rawn haw ve a, tikhanin chawhmeh tumbut vel a lo la pah nge ni tikhan a rawn hawng a, an lawm ta khawp mai a, sapui khan la turah khan a la ta che maw kan ti mai a, an ti a maw? Buk thak lawk lawkah chuan chu sapui chuanin amah buk nghak khan a lo hmu ve lo hlauh te pawh a ni maithei a, tah khan a hnu te tuia an tui an dai a, lunga an kel rah leh a, a la huh hlup hlup khan hmu a ni. Sapui chu khan hmu bawk sia maw? A la thar hle mai tihna a ni maw? Aw, a la thar hliau a, anmahni pawh ka hriat vek an nia tun ram kal ho ka sawi lai kha maw? Kha kha keimahni kan kal hma Lawk khan a ni ta a, keini hmar veng kan awm a, chhim veng lam a ni chu tuna ka sawi lai chanchin chu maw? Kha khan ni sia mahse lo haw ve khan lawm ta khawp mai an sawi ho a, sapui khan a la daih che maw kan tia hnu te kha pherh veng vawng bawk si lian bawk sia an ti a ni tak chu mawle ka thawm pawh ka hria ka hmu lo hrim hrim a, a tia an buk nghak tupa khan maw? Tin khami lai vel bawk khan khilai khian i Rabung khua te khi leh van kal khua kan tih te pawh khi labour an chhawr ve nual a sawrkhar khanin a chhan chu sial te kha chu an tam a, amarawh chu an man dawn a, an lei dawn pawh khan an kawlh em avang khan ka hlum emaw tih loh kha chuan man dan kha awm lo hrim hrim a, ramhnuaiah ramsa anga awm tawp khan ni mai a maw? Tlai kum khat chu Rabung khua an ti hming chu ka hre tawh lo va, chawlhni khan buk te an inhnah chhuak ve thin a, Amah chauh khan chawlhni khan Rabung khawpa kha buk nghak tur khanin an dah a. Khanga an dahna chhan pakhatah pawh khanin Hei solar kan tih ni zung chak hmanga na hmanga i khatiang kha an chhi fer fer a, a bo thau te kha an hlauh avang khan khinglai electric te awm lo ram hnuai ni vang khan solar plate te pawh kha an dah a, khang te kha misualin an lak an hlauh avang khan riak hi pakhat hi an indah ziah chawlhni pawn pakhat tal hi an riak thin a maw? Silai nen khan chawlhni khan khawi nge kan ram kal mai miten khaw hat hlak em mai tih khanin i Rabung pa chu an kal tha kha a thisen te kha a lo awm hniang hnuang mai a, an sial kha a keipui khan a lo keuh hruh ni tur a nia maw? Tichuan a hnuhthlakna te kha awm hun mai a, a hlau lutuk a thau a man a, a hlau khur nasa khawp mai a. A chawlhni chawlhni pawh sawi lo chuanin amah chauh khan a ni sia hlau thawng kha Rabung lamah chuan a haw ve ta daih ni chu. Chulai kha chu i a ram te khi a in ang em em mai a kan tih khi lai zawr nghak kha chu i kawm pa kawl kul pa i kawm pawh khanin ka lo ngaithla ve a pu para a ni a i kawm kha. Kei chu ram te hi bo ka hlau a a ram khi a in ang em em mai si zawr nghak ram khi chu tia sawitu pu para i kawm pa kha ka lo ngaithla ve a. An ni te chu ni e kei hi Bo ching leh bo hrat ka nia, hma lama ka sawi tawh ang khan kei chu ka lo kal chak deuhin kan la that lai deuh deuh kha a ni bawk sia, chuvang chuan bo lam hi ka ngaihtuah ngai lo sa, men ka men avang hian ka kal thui a, khatianga bo hlau tak chuan kal tir tet vel a chu ka bo bik ngai ka ring lo a maw? Chu chu Kupara nen inkawm pawh khan kei chu bo ka hlau khawp a, chutiang khatiang a ti thin, khatiang kha chuan sa pawh Sa pawh kah hi har awm ka tia, venthawn kan neih kha chuan maw pasal tha hmasa te pawh lo ni mah se, kha kha ka lo ngai thla reng a, khatin rilru kha lo put thei tin zawr nghak ram hi chu a inang em lah tak a, chhunah te a sakah te pawh kha an han kal an kal a, an kal nai te khan an lo kal leh mai thin bawk a, awi awm lo khan a ram khi an han a parh duai mai bawk sia maw. Chung kan sawina chhan te pawh chu kan chu chu tah chuanin Zawrnghak ramah te pawh hian Kawlkawr chu ka vak kan vak nasa ve ang reng khawp a, han hla ve deuh hlek a, ching te chu lehlanga kalna phak a ni lem chiah lo a, ramah buk te sa in sa te hei kut chawhmeh zan lai chuan kan lo ram riak a, pasarih tih te a pali panga te pawh kan ni ang a chang chuan khilai khi chu tun thleng pawh hian bo hi a awl lutuk a ni chu maw. Chulaiah chuan kan sawi kual deuh duahna chhan chu a fiah theih nana Laiah khan Rabung khua chawlhni a a cham laia Sapui ina sial a keu thlukna a hnuh thlakna kha pek hun a thih nasa mai che zuk fiah ngam lo a hlau a khur a haw ta daih ka ti kha. Chuan Sapui khi a awm ve reng a, chu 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 ni hnu ah chuan chu chhimveng ho chu an ram riak leh ta a, kut chawhmeh zawn lai bawk chuan mahse an buk nghak pa kha a la ta maw an tihna chhan pawh kha sapui hnu kha a chiar pherh veng vung mai a, tin a la thar lam em em a, lung chunga a rahna te tui kha a la hun lo bawk sia maw? A ka fiah theih deuhna tur atanah khan ka rawn sawi kual deuh a nih chu. Tichuan kha kha a ni keini pawh chu tah khan kan riak ve leh a, chumi kan riah tuma ui an rual tal vela an tih te pawh kha kan ngaihtuah a, tikhanin sapui kha chu a awm tih kha chu kan chiang tlang a, mahse kan hmu lo hrim hrim a, chutiangin thau a mana min tih khur leh hlauhna chu kan nei lo a, ka sawi duh lai tak mai chu khilai khi sapui khian a awm chilh ve deuh avang ram te khi that avang sanghal te pawh khi an kah tam na ber a ni zawrh nghak ram khi pasal tha ho hian maw. A ram khi a tha riau a rai rawih mai bawk sia tin bo pawh a la em em kha bo te pawh an tam tawh em em a kawlkawlh ho te pawh hi an ram a inang lutuk a tikhan a ni ta a chun laia keini pahnih kan haw tawh a kan thianpa la haw si lo lai tak mai khalai kha chuan rilru kha a hreawm a kan mang ang a a hma te pawn sial kha sapuiin a lo la tawh bawk a chumi hnuah Chhimveng riak te paw'n sahnu an lo hmu ve bawk si nen khan keini hnua kan kal ve leh bawk si, kan thianpa la haw lo si kha chu rilru hi kei ka ngaihtuahna hi a kal thui fe vang khan kan thianpa pawh kha a lap palh ang tih te kha ka hlauthawng keini chu pahnih kan nia light kan kang a ui kan hruai bawk a, ani mal an kan hnunga rawn kal tur khan ani kha a lo bei mai ang tih te kha chu ka rilru chuan Ka rilru chuan kan chuang tuah tel lo thei lo va. Inngaihtuah chu la duh dawn hle mai a. Chu chu lam hi ka rawt thin a, kan thiante reng reng hian kan inkawmna lama A hma lama ka sawi tawh ang khanin ka infak ve na chu kan tia kan thiante reng reng pawh hi hma lamah khan ka sawi nual tawh tho a, a hre bo teuh lo bo teuh lo a bo lo ang an ti thin a, chutiang ngawt a ni lo zan lamah te zawng boruak hi a dang a, khua kan hmuh tawk lai hian a chhun tawi tuk bawk si a, ka te zawn leh hi ka rawt a, tam tak mai kan zawn leh avanga lo mang ang khawvawt si, thingkung a lo awm si, chawslai bal chhe si. Aw lawi tawh khawvawt lutuk kan ram vah chhuah lai hi January leh December hi kut chawhmeh zawn lai kan vah dan tlangpui chu a nia maw? Chungte pawh chu ka ti thin a, ka thu hi min hnial deuh thin a, mahse upa ber ka nih loh pawhin ka ti lui thin a, zawn leh hi ka tia. Kan ka thu hi a lo fuh zel a, a pukin a inti thin mai pawh a, mi lo sawi dik nei mai te pawh min ti ve a, min fak ber ve leh thin a ni maw? A, in lamah a lo haw ve mai ang tih ringawt kha lo hmuh thih san hi ka ngaihdan hi ni lo hrim hrim a, chuan chu eng pawh lo tawk se miin min lo zawh leh ta se kan mualpho dawn lutuk a maw? Nia, dik a lo. Thiante kan haw, kan thiante haw kim hma a ka tia lo ti ngaihṭha deuh mut san kha chu ka duh ve ngai lo a, kha kha tawi teh pawn a khilaiah thawm a mari dup a tih kha tum hnih kha a sawi a, a tukah khanin khua lo var a, A mak haw hun pawh kha kan sawi lawk si lo, kan ram buhfai te kha kan la nei nual tho sia. A mak intiam tlang inthu ul ang mai khan zing khua lo var chuan kan insiam sawk sawk e, haw tur pawh khan rawt te pawh kan awm ka hre lo, kan pathum zingah khan haw ang kan tih pawh ka hre lo, haw kha kan lo rilruk vek aniang, kan haw ta daih mai ni chu. Anih chu, boruak a zir lo em mai a, haw mai kha finthlak anih chu a. Tlapui a hlauhawm em ai pawh kan tih lo kan sawi chuang lo tuman mahse inthurual ang hrim khan eng nge hlauh ruk leh venthawn ruk kan nei niang chu buhfai te pawh kan la nei sia ah zan khat nge zan hnih chauh kan la riak hman a zawng pakhat erawh chu kan kap hlauh a maw a tah khan mak ka tia kan tun thleng pawn ka ngaihtuah chhuah chang hian inhmukhawm te leh enga teng khan mi tum khan kan insiam sawk sawk a kan haw mai le tih te ka sawi tlang te a vawi khat mah kan la sawi tlang miah lo a maw. Ka rilru khan kha kha a lo lang a, chung te chu lo ni ta se duh dawk dawn ta mai la kha mite kha chu thu dangah kan kai leh duh mai nga maw? A haw lamah kha chuan rilru a inhmu tlang hle hlawm mai a tawh. Aw, chu chu kal leh kha kan rilru khan kan huh phur tlang a nih ka ring a, a lai kan kal pelh na lam kha sa pelhna khan awm chhun deuh a ni sia, hnar lam kan kal chho vek a kan maw? Kan kan riahna thlam kha chu Chul tik vawn deuh tawh ania, kawng bul mai hian ania kawngpui chu la fai tho a, kan sapelna chu khutah kan chhuk thla ngar ngar a, kawrpui kan pawh kawrpui tang khan kawr hna lamah kan kal leh ngar ngar a, chuan khitah zawr nghak ram vel kha kan sapelna chu ni ta a, chutah chuan la riak leh pawh ni langin Khalai Sappui thawm kan hriatna thawm ti mai la, uil bual tahna lam kha kan rahtlan awmna te leh sanghal chetna lam kha a nih deuh avang khan ka ram danga han kal kha chu a kawng bo bawk sia maw? Chuvang chuan kan zuam lo ni kan rilru chu a lo inhmu deuh ni kan ring haw kha kan insiam zingah khan kan insiam a kan haw ta tlang dial mai a, haw te pawh kan rawt pawh kha ni chuang lo a maw? A mi tum khan mi zap thlak ve deuh mai pakhat kan sawi mai mai ang a. Mi zap thlak deuh pakhat awm chu i ka silai kha kei hi a mi ti kher kher ka nia i varung kahna chi te leh vahrit kahna chi te leh satak kahna chi hi ka nei hrang thlap a ka silai mu hi maw. A chhan chu Paul thun vel te hian vahrit hi tun thleng ma ka ram kal tawh lo nu ka ram kal tawp thleng kha chuanin Vahrit hi khawl thuna kah hi ka ui a, siam chawp hian ka kap a, vahrit hi chu a awmah te kan kap tlangpui, zanriak hi kan kap tlangpui a, chuvang chuanin tlema silai kartut a kan lo hman rim tawh deuh, a chhum bung deuh hi zen hi kan thun muk deuh a, a vahrit kah thlakna chuan zen tam tak thun a ngai lo tih kha ka hriat avang khan i satak kah nan chuan a tlak lem lo ang a, kartut te pawh a lo chhum bung ve ta maw? Kha kha ka nei hrang a. Chu bakah chuan varung kahna hi ka nei hrang bawk a. Varung kahna chuan hei number one hi ka thun mai a, tam vak lo hian bu 20 30 te hi ka thun a. Chuan a puah pawh a puak dur lo a, a ri ve deuh kharh chauh a maw? Chuvangin i silai i bu pangngai kah chuan an pherh duh lutuk a, kap hneh lutuk avang hianin a ring a ri ring bawk sia varung te chu an tla har bawk si lo a, tin sang tak an riak ngai bawk lo varung hi maw? Ka nei hrang thlap a, varung kahna khanin tlaiah khanin vawikhat chu kan ram vahna khi lam kan thlen hma khan kan ram vahna tak tak thlen hma khan Thei leh kapsel lian deuh mai hi a awm a, kah hi rem awm a chak awm bawk sia. A chawi te khanin Pu Kim kap rawh kap rawh a ti a, ngaw rawh a ka ti a, kap ang kah chak awm em ai chawhmeh a ti a, kap rawh i duh leh ka ti a, ka silai mu ka kan thlak a, chu kartut bung te deuh chuanin an kap a, tla tawp mai a tlip lei kapsen chu chawi te khan a kap a maw. Chuan kan hawng a thlamah khan ka an rawh sawk sawk a, an rawh a, an han ziat kawlh a, a hmul te kha an han hem leh chawt chawt a, mei khanin a hmin tawng an tia e khai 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 ka thi te pawh a lawm deuh alawm mawle, a hmin lovang ka tia, a hmin tawng mai ang an tia, mak ka ti rilru khawp mai ka thian te kha. Kei chuan a ei khan ka ei lo tep khap pawh ka tem lo a chuan chu ka ei chen a, an hem hmin rei lo an hem rei lo lutuk a, hmin ngaihna kha awm lo sia, an pahnih chuan an ei dun ta, an kei chawt chawt mai sak an ti khawp mai a maw? Chu kan thianpa pakhat leh chawi te te khan an ei a, ka silai kan a kah thlak kha an pawt fawn fawn mai a, pum te pawh a ngaihtuah duh awm mang e aw ka tia ka rilru chuan pukin ei ve rawh an tia a ka duh lo. A hmin awm lo, a hmin lo em mai sak a nih kha a, hmin tawn tin hem rei si lo a ka tia, an ti a, tin an ei thei lo kha ui kan hruai khan pe ve leh bawk a maw, ui kan hruai ka tih tawh kha, ui pawh khan a ei hlei thei lo a, a duh lo nen a sak an ti deuh nen ui pawh khan an chhiat leh chak chak a chhak chhuak leh daih zel a maw, an han vawi tak tak mai a, chawi kham hnu vel khan an vawiin vawi ringawt mai a, an kuah kha puar a nih ka ring mai a maw. An nuah ni la chuan nui hi za em em a in van chawp hlep thur e, a hel ka ti saw hel in ei ni ringawt a ka tia, kan la han nui ang ve dar dar thin a maw, an duh hel ang reng khawp a khan te kha ania chu mi kan ram kal chanchin ve chu kan sawi anga sawi tur tam tak a behbawm a awm ang amaherawh chu thalai te kha sawi tlai langin tin ui hi Kan tleirawl ve deuh lai te pawn mi sawi te kan lo hre ve thin a takin kan tawng ngai lo a. Ui hruai chu buaithlak lutuk sapui lakah chuan kap karah ten lut a, an thi chunga min ti buai lutuk an tih hi ka lo hre ve tawh thin a, a tak han ka la tawng lo a chu chu mi tum a mi erawh chu min zar lo a, marawh chu a vual tan ka tih tawh kha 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 a lo buaithlak dawn upa sawi hi lo va dik dawn mang e aw ka tia chu chu Ui pawh chu kan han chhawm thin a, kal duh mai lo tawp ah chuan kan han tih kan tih tak ah chuan a kal ve ta chauh kha a nia maw. Tin, kan thianpa bawk i kawm pa nen khan hmanah khanin Pu Para maw tih mai ang hming pawh kan sawi mai nge. Part one, two, three vel mai chu i kawm tawh mai thei a, kha kha ka lo ngaithla ve a. Tum khat chu a ngaihnawm zawng tak pawh a ni lo a, marawh chu mi hian an sazakah te pathumin kan la a rit lutuk tih kha an sawi khan ka hre ve tho vang khan kei pawhin a inthlahrung lo takin ka sazakah chanchin tawi te rawn sawi ang a maw? Pialmualah hianin tum khat chu ka ram vaka vau pa vau vau be hi vau pa lai khan a nia. Chuan ka chang a khan viau a hnute pawh kha a awm ve nual mai a, tikhan Darli vel a niang em aw ka hre chiang chiah lo va, tikhan ni kha a la ta chiah lo deuh a, tah khanin ih ka ralah khanin ka ral piah a sir kah phak si lo ah khan ah tah khan saza saza kha a nupa kha ka hmu a, mahse ka va ve ka kal dawn chuan a thui ve ang reng deuh bawk si an ta mawlh mawlh mai a, tikhan tah chuan ah I ka va kal mai dawn em mawni chu aw ka tia ka it ang reng khawp mai a, an lian dun si a, pakhat kha a te fal deuh a, pakhat kha a lian deuh a, a te zawk kha nu nia nga a lian zawk ka hmuh kha a pa nih kha ka ring a maw? Nih dawn chi. Va kal chu ka chak ang reng sia mahse kan in ral hlat ve deuh viau mai a, va kal en kha chuan ka kah thei kha ka ring chuang si lo tin ka chan kha a khan ve bawk a vang khan khalai kha a lo chhuak ve mai ang chu mawle. Tia Rala pawh khan saza ni tih chu a va hriat thei a maw? Chu chu an lang lian ve la, la hlat chhe lutuk phei chu a ni lo va. Tichuanin ka chang khawthim ta chhak mai a, engmah kha a rawn kal ta bawk si lo va. Chuanin a tukah khanin ka chan ngai bawk kha ka chang leh ta a, Nimin anga ka hmuh na mi kha ta pawh rawn kal ve tawh mai thei ka chan hi khan tho si tih rilru pu khanin ka chang leh a, tah khan vahrit pahnih hi an lo kal a, a nupa hi duh tawkin ka duh zawk zawk a ka kap thei reng a ni. Mahse satchang ka nih avang khan vahrit ka lo kah mai kha chuan a inchhir awm dawnin ka hria. A vahrit te chu an hriat engin a chhungkaw ei tawk lek a lo nia chuvang chuan ka kap lo ngam ta mahse a rawn chhuak lo lei leh ta bawk lo ni chu maw. Chutah chuan a tuk thumna chuan ka rilru ka siam ta a, a chhuak leh nem aw ni hnih kha chu chhuak zawn tawh sia ka va kal teng ka tia ka va zawng ta a ral khata ka hmuh kha vau kha lo par tha ang reng khawp mai a. Tichuan vau kha lo par tha em em mai a, tichuan Ka va kal a, hnute kha ka va dai kher vak chuan a lo kal ngam lo ang tih ka hlau chu ka va kal lo a. Tah chuanin ih bel phuar awn deuhah hian ka lawn a, tichuan tah khan bel phuar awn deuhah khan ka thu a, ka thu ta a nih chu. Nimin anga ka hmuhna mi kha ka va pan tir ta tihna a ni chu maw. Tah khanin kan thu vang vang a, chuan ka thutna hnuaiah khan mihring kal tai langin kan tawng chu kan tawng lo anga sang vak lo a, khalai kha chahna rem awm chhun deuh kha ni vang khan ka thu a, bel phuar kungah hian kawn deuh duh hian a awm a, thut kha rem nei ang reng khawp mai a. Tah chuanin khaw thim dawn tep khan khua la thim lo deuh tih khan vahrit kha a thum kha an rawn kal a, Tichuan ka lo en reng a, min hmu lo a, thlang lamah an ran zan riak tur a nih ka ring deuh mai a, chu chu an kal liam tha ta vek mai a. Tichuan a reh leh tlawk tlawk mai a, khua a thim deuh dawn chhulh chhulh tawh tih khan i thawm kha a rawn ri leh rek rek a, an ni tawng em aw, eng nge ni ang aw, va hrit bawk an ni ngem aw tia ka lo ngaihtuah lai tak khan sawtah kawr lam atang khan ka piah lamah khan Saza kha an lo kal phei dun ta ral ral mai a ni. Mahse, kha kha a rawn phei zel a, ka hman pawh ni chuang lo a, a rawn kal deuh pur pur a. A nupa ka lo ngaih ang kha a nupa an lo ni lo a, pakhat kha a note lian tawh si a pui la ni chiah lo deuh kha a awm a maw? Kha kha a nu nia a lian zawk ka tia nimin anga ka hmuh kha nu lo nupa anga ka lo ti kha nupa ni lovin a lo hruai zawk kha lo ni a nia maw? Chuan ka rawn kal phei deuh zar zar a, a han chhar deuh zauh a vau ge par kha chu. Mahse a rawn kal tlang dawn ta mai a ka hnuai khan a rawn thleng tawh kah ngaihna kha awm si lo va. Mahse khalaia ka rahna hnu kha hmuh nih ka ring a, tah khan ka rahna hnu kha lo tangkai viau dawn ta mai a. A rawn kal phei che kahna hun kha awm lo a ti khan e a rawn kal phei che ka hnuai zawnah khan kah kha rem tawh bawk si lo. Ka rahna kha hmu niang tikhan a lian zawk khan hma kha a rawn hruai a tikhan a leh a deuh chhing deuh sur sur a, a let phei leh ta an pahnih khan an let phei leh ta zawk zawk a. Thlang lamah khan tlan thlak an tum ta anin pahnih khan maw vau par kha ei khan tum miah lo tih ka hria. Ka hnu hma vel an hmuh khan an hlau aniang mahse Ih, ka silai ken kha ulh bun pangngai ni loin UT kan tih silai kha a nia maw? Kha kha a ni ta ka ken kha. Khami a tlan thla tur kha tun bak chu hun ka nei tawh lo tih kha keimah khan ka chian avang khan a tlan thla tur hetia kham pang kha nia ka awmna lai kha kham pang kha nia chu khanin ih a zak dawh vel hi ka tum a, kan tin thui kan kau zawk a, tah khan kan kau zawk kha tlan thla tur chiah mai kha Kan kap ta pung mai ni chu. Tichuan a ri thla ta rawk rawk ri thla buan buan mai thlang lamah khan maw. Khua chu thim zui chu ni ta nghal mai ni. A tlai tawh hmuh chu la hmuh thei a ti khan ka silai kha kan en kha UT silai tih takah khan cab ka dahna lai a chhutu kha silai kha silai kha bairel kha a rawn dawk phei nasa khawp mai a. Tunah hian Sahlawm pawh tawng ta ni angin a a thun nawn theih a kah nawn thei tawh lo hrim hi zen ka lo thun tam lutuk a, a mu khan thir ka hmang a maw? Kha kha ka silai kha chhe ta vek tihna a nih chu. Mara chu a mei zang lamah khan i nut pahnih kilh kha nia mit kha a rawn vawm thei lo hrim hrim ta maw? Ka lo tirin awm ve bawk a, ka UT silai kha a lo tha ve bawk sia. A duhdah deuh a, temporary deuh pawh fuan a tawn mai mai chu ni se kha a hlawm thei dawn a. Hmun hnih khan ball chu khan nut ball khan hnuai lamah kilhna kan siam a kha ka ti han ka ti a rawn dawk phei tauh mai a lo ka lo thun tam deuh ang min nghawr nasa khawp mai ka kei pawh kha. Chu chu a khua kha thim zui tawh a ni mai bawk sia a ri thla rum rum sia engtin nge tlan a engtin nge tih pawh a kha ka hre lem lo ka rilru khan zuk en zui pawh kha ka tum lem lo a a. Muang changin ka haw ang anga, tu maw ka thian ka hruai anga naktuk zing lama chhuia tih khan ka hawng ta maw? Ka haw ta. Tikhan Ka hawng ta kha kha khilaia i kawm tawh pupa ra kha hming te pawh sawi lawng lo mila pawina awm chuang lo a kawm ve tawh tak ka pasal tha kha val upa tawh tak kha maw kha kha ka han pun ta a an inah ka han kal a zanah chuan ka saka chanchin te chu kan sawi vel a a thih i ring awm a ti a thih ka ring ka kap hrel pawn ka hre lo i hei kan kap chiah mai kha a mit re ming rang kuai mai hi ka va hmu chiang lutuk a fiah lutuk khan maw a ming rang a mutmu kha ka va hmu chiang bawk sia a awm danah chuanin calendar ah hian tun hma chuan sazuk kha sakei na ham a tian sakei pawh kha langa a rei tawh deuh hlek a khatiang ang khan in ka hria sakei na ham a mit ming rang vel kha sazuk kha ka hmu khatiang chiah khan ka hmuh dan ania a dam hi ka ring lo hrim hrim a ka tia chuan ani zingah hma deuh ka rawn sawm ang che aw a tia ka thianpa Pupara khan aw le ka tia chuan ka haw thla ta zingah khan ka lo tho fel ve deuh chu ka lo hmanhmawh lem lova ka lo sapui chet deuh nge ni pawh ka hre lova khatah khanin min rawn sawm a tichuan a pukin silai hi pahnih kher ken ngai lo hi a pakhat zawk hi keng mai la a dik ang a tiraw a tia nia pawi lo mai thei ka tia kan ri lutuk ang a lo thih hlauh chuan a tia silai chu pakhat chu kan keng ta a chuan pialmuala ka kahna kha a awi pang ania mau hmun kha pal tlang ngai a mau pha pum te tak te te khan a ding khat mai a kha kha kan sawi lakna tur ania maw chuan hmun kan thleng a ka kah ka thut ka thut dan kan sawi kan thu leh chin vel a helaiah hian ka kah dan chu ni ka tia tichuanin kan han hawi thla kha lo zanah pawh khan chaw in lo en ilang chuan a lo lang reng mai sia saza kha a pui kha ania tikhan a ke khan van vawrh lam kha van lam kha hawi a ke pali khanin tian thing tuai khan a lo dal a lum zel tur kha maw a dang kha zawng khan a lo thi hut mai ni a lian khawp mai a kha saza kha ve a a local te pukin nu tlan te local te atia local te an khoi ten khoi te atia a hnu khi a chat mai lowa zinga a chana pawh la rei lo ni hi va dam rei tia kan khoya a ni a zak nuai vel taksa a lo lum vut vut ani a ka lo chi har awm ni o kan tia pu pu paran an chuan chu a lo la vo veka hun to sia thim khuan min thim zui kha ni se vo veka hun to sia maw chu a kan han khoi min khoi ve te tia ani hi ka tia kan han en chianga a zak do ka kap kha a tlang dei a taksa lama khan a lo kap na awm rem rem ka tia maw thir ka thuna thir hi haksaw ka zai bunga thir ka thuna a chang tha bawk a saza kha lian hle nangina a tlang dei nia maw le a thawk na hle mai silai hmang chu a aw thir ka tan tawp mai a ti khan ka hmang a suan pawh kha ka hmang duh lo a chhan chu UT silai ah chuan thir te ka hmang mai zel a maw ti khan chu chu engtinge kan lak chhuang aw kan tia motor kawng chu a hla chhe lutuk lova mahse haw lam a chho lam hi chho tak kha a ni mai a kan haw na lakna tur kha a pu para khanin a tinge kan ting aw kan han tia engpawh ni se i kan chhum phawt mai langin nangin lehlam phur lakin lehlam ka phur anga a tia chuan a kaw chhung kha kan hai vek a a check bawr zawng zawng a pumpui te kha ip tupui a khat hnuk mai a maw kha kha ip tupui kha ka a ka kei khan ani khan a lian lam mah kha phur a nghawng kawl kha a lo keng hlauh mai a maw nghawng kawl a phawrh chhuak a kei khanin hnang kha ti hian min han hlai sak a ka phurh na tur khan engmah hnam ken na chang ka lo hre ve nghawng kawl ken na chang ka lo hre ve bawk thil keng rawh pawh min ti bawk si lova chuan hnang khan min tih sak a hnang kha te siah a lianpui khan nei silo mau mau hmunah khan kan awm bawk a a kaw chhung zawng kha i hnung lamah dah thei si lova kei kha min tan kan phur bawk a i ani khan a kil lam khanin ka hria i a phur kha hnang kawl khan a lian lam mah zawk kha a phur ani khan maw chuan a khai pupar a rit hle mai i vawi hnih mai ang a ka kal ngai ngam lo hei mau hmunah kan kal dawn kawng sa chu pangai bawk sia ka tia a ni chu ni khawp mai amaherawhchu han ti lui chhin na kan thei ngang lo chuanin. Du le voi hi kan kal mai dawn ania atia ani kha kal hmasa a patling zawk deuh a ni kha ani kha patling a phan chang zawk bawk a chuan kan han kal a mau kha sat chawp zel a mau kha te tak te te deuh kha ni vang khan a sa chu har lo mahse a piah lo bah te khan an pai chut chut a an tlu leh dawn thin a maw chuan a pawpa ri eng lo mai ang a a ka chhip khan a tuk a Nghawngkawl lam leh chhip lam hi ka phur ko ah hi chuan ka phur ka pu tam thei khawp mai a, nghawngkawl a ka phur zuai chu ko ah hian ka phu duh zawk thin a, naupang te chu khan nghawngkawl hmang than lo ka nia ka thiam lo em em mai leh nghal sia, mahse kha ka chu phur lo thei khan ni si lo kan bung hawk a, rit ka ti deuh khawp mai a, a ka then tawk tawk mai a, chu chu vawi khat a lak zawh kha ti kher kher kha a hreawm ka ti deuh khawp mai, vawi hnih vawi thum pawh thiar ila pawi ka ti lo mahse upa zawk daih khanin Ai ti hram hram in thei loh chuan ka ti dawn a nia, kan ti dawn a nia ti chauh sia, ka tlawm la ve deuh bawk sia, a pachang a a pachang a chhel kha ka ti khawp mai Pu Para kha maw. Chuan kan kal ta ti khan a ki te kha a lo bat thin sia, a pai chun chun thin ka en thin a ka khawngaih ang reng a, ka hma khan a kal bawk sia pachang mai aw ka ti a, chutah kei pawh kha ka pen hlei thei lo na chu i pui kha lian deuh kan keng a kaw chhung zawng zawng a ka ka nghawng a ka ta ka pen vei lama ka pen khan ka tauh bup a ding lam pen khan ka tauh bup sia ka la phur ve bawk sia maw i vai kha ka la keng bawk a ni chu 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 ni sia a rit ka ti ngang mai a khatiang a rit kha ka phur pawh kan ram chhuak zinga hreawm ka tiang a hreawm ka ti pawh kha ka nei pawh ka la hre ngai lo a maw a lian a nia ka bak ah kha a lian a pui tak tak a nia mahse engmaw tih chuan kan kal kan kal a Khi tah Ngopa Road kan han thleng chho ta engmaw tih tih chuan kan kal bek bek a, kan kal bek bek a, khang kha chuan ani pawh la upa chhe lo kei pawh kha tun aiin ka inla infit ta rei ve tawh deuh a. Tah khan a scooty lo lo aw a nei a, scooter kha Bajaj hmanlai chu a tuang ve deuh tawh kha a nei a, tar deuh ve a nei a. Booking pawh ni se ka va chhiar anga sa hi lo awm langin Lo awm lang tih khan lo sat sawm ta che a tia Chempui khan min pe a, e khai pu par ka sat che vek ang, a ruah chang dawn ropui si a tiang i chem a te bawk si a ka tia lawm ngang a tikhanin pawi lo pawi lo che vek rawh se pawi lo pawi ti reng reng suh sat rawh sat rawh a tia a lawm ve em a Chempawh kha chhiat a pawi ti si lo va ani khan scooter khan a va kan inah a va dah maw. Chuan ka lo sat a, ka sawi ang tak tak khan a chem kha ka sat dal che zo vek mai a, a ngal kan tam tur kha a chang sia maw? A hei ka sawi ang khan pupar a chhe vek a ni chem hi hei ka ti e pawi lo pawi ti reng reng chu a ti engah mah khan a ngai lo hrim hrim a, chuan a vawi hnihna khan nge nih kha vawi thumna ka hre lo a, ka chuang bet a min phur hawng ta kan haw ta kan inah khan kan ti a lian ang reng khawp mai a. Mi khan engtin nge in zawh le i pahnih vui khat in cho a maw min ti ve zawm a, mak an ti ve ang reng khawp mai a maw? In chak khawp mai a ni le silai silai in han hmeh per hian in mit hi in khap ngai em? Ka khap ka hre lo a, mi kan lo khap ang em aw ka ti ka hre lo hlei min kha ti taka min zawt tu pawh hi ka la tawng lem lo a, kan khap nge khap lo ka hre lo a, kan lo khap palh mai thei a. Ka sawm dan a zir khanin in kah fuhna lai silai mu luhna te hi a va hriat theih thin em? A, a hriat thei chiah lo mahse kei chu zakdawh hi ka tum tlangpui avang hianin i ka tumna chat chat ah hian ka kap a, tin mi ang sa kap tam lo mah ila ka intih thei ve deuh na chu mi hian sa an hliam a hmuh lo kan nei kan nei kan chhui kan chhui kei pawh min rawn pun ve thin a chu chu engtin an ka aw ka tia kei ai pasal tha vek chu an ni ang a ka ka ve tawi chuan hmuh lo hi chu pali panga bak hi ka nei ka ring lo a maw kei chu ka fimkhur khawp a mi pawn ka fimkhur an ti vek chuan ka ring a kei chu silai ka kah dawn hian air gun hi ka nei hret tawh vang khan air gun hi hetah a back side tang kan han en phei a A tho chuan kha ka en thei khan ka dik hi awlin ka hria, kan tumna lai takah kan fuhin ka hria a. Kei ai upa te leh hlaia keini ai ram vak hmasa te pawh hi thurawn ka pe mai mai thin a. E, a dik ang, a dik ang an tia. A chhan chu silai kha ulbun kan keng tlangpui ta, a tho chuan va en mai kha chuanin i han awm hniam deuh ila maw han awm sang deuh ila a kaw kha a lo dang ve daih mai tih hi ka hmu chhuak a maw. Heta airgun te pawh a bul lam atangin a back side atang kan en phei a, sawtah a tho chuan a hmawr kan en khan Khalai kha chuan a sangin emaw hniam thei ta lo ka ti han inbun ka kah pawn ka ti thin a, heng pasal tla te pawhin ka hrilh mai in ti ngai em ka ti ngai lem nang an lo ti zel mai a maw. Ka kah tawh hi chu a hmunah hian an let tawp tawp deuh vek ka saza kah te leh ka sa kah reng reng hi mi kah zat chu ka kap lo tih pawh ka inhria a, chutiang chuan ka tia sahliam pawh hi ka nei vak lo a, kan chhui te pawh hian hlam li hlam nga velah hian kan la hmu tlangpui zel a maw? Chu chu helaiah chuanin ka tia pasal tha te pawh kha han thu rawn pek chu ka za rual rual khan mahse thil a hriat lo ve thei vang han ka tia hei Pu Para te pawh kha ka hrilh tho a, e a ni ngei ngei ang an tia mi hian an kap a, kan hmuh loh hi an tam lutuk a sa hi a uih awm duh sia ka tia. Ka pa hi chuan a hmunah hian an thu hnawk hnawk deuh zel a, hei ka kalpui tawi te te pawhin min hre tho ang, midang te pawh ka kalpui tho a, ka vannei a mi saka zat chu kap lo mai langin chhui ngai leh kha te hmuh loh hi chu an ngah mi chuan kei chu hmuh loh hi kan nei mang kan nei tlem ang reng ka tia maw. I tawn hriat te ngaihnawm hle mai a, sei lo tam tak ila nei anga tun tum atan chuan duh tawk ila naktuk lamah te pawh kan la chhunzawm leng a. Aw awle awle ni e awle. Aw lawmawm thin hle mai kan han inkawm leh thei a. Aw keipawh ka lawm e aw. Awle.